Colosseum rom la ram ti ming thang tu pakhat lar mai hi ennom chuana mun kul lian tak mai ania helai muna hian gladiator tam takte Christian tam takte le ram sakol tak takte thi sen chu alo luang to a he ennom chuana muna hian ennom chi sang sang Christian ngai sakna te gladiator thi thlenga in be na te tuya long manga in be na thlengin chua thinania hetiang khopa manlai khovela lar ennom chuana mun hi tun chum chu kan ron tar lang don ani the pb channel clear meka khongein ka channel hi milo subscribe sakve sham don nia he Colosseum ro pui tak mai hi rom ho building sak to zinga lian ber ania akwal suaga te hian fit sang khat jasari somriat pariat lai ania asan zong hi fit za somnga pasari lai tling bokani he building lian tak mai hi honani lai vel chuan ompho sil tlemoi takte an pathian tele an pasal thalim mangte a cheimoi ania vo in ni thleng hian he Colosseum hi rom timing thatur le mun lar takni tir tur chuan alading rengani kumzabi palina hun lai vel khan helai muna hian mishing nuai som chuang vel chu ti hlum anga hriatan nia ramsa chi sang sang sing khat le sang khat aya tam an ti hlum bok ni inan chutani hetiang khopa mishing le ramsa te suat na mun ani pi alama hian in ro pui tak engineer thiam takina asak ani ve boka roman ho engineering lama an lo ro pui zia tar lang tu ber pakhatani helai muna hian atlang puin chommalama chuan aramsa te manga ennom chhuah thin ania chhun chofa khun vela chuan an miman te khen be na hun an mang le a chonulama chuan gladiator pani thi thlenga in be te chu an chhuah thin ni in zirtu te chuan an soyani manlai rom ziak mi pakhat martial chuan ale khabu spectacle ti buwa chuan he an ennom chhuah na mun ber arena a an ennom chhuah dan chanchin chu aziaka aziak dana chuan emperor chu doi thiam angin aziaka adu du huna ramsa chi sang sang te chu ako chuak thei ni in aziakani dan bo che hotele an mitang ho chu thalem an siam saka Greek thon thulem chu an chantir thin ni in aziak boka tuipuya long manga indona mu nom tak an chhuah thina mitang tam tak chu he indona hian an thi thin thu aziak bokani he martial le khabu angdeu hian film pakhat gladiator ti film chu siamania he film ma po hian sakei ta chu an ron lang thut thut thina ma se manlai tong takin kha kha chu camera trick ania Roman emperor hian engtin nge ram sachi sang sang chu adu du na atang chuana ko chhuwa ti chu mithiam te chuan an chui ta ni a chui tu te chuan chu thuruk chu Colosseum arena noya chuan a ominan ringa Colosseum noi ber chu an zir chianga mithiam te chuan chulai hmuna tanga ramsan chhuwa tir dan chu thing manga alem an siam atang chuan an hre thei ta a he an thil ti hi a fin thlakin a them thiam hle a thilan te thiam zia te mathematics an thiam zia te le an them thiam zia te chu tunlai mi thiam ho makti atlingani vo innia Colosseum kan mu thei chhun hi chu Colosseum cheto tak mai ania mase Colosseum atira a omdan dik tak chu poisa atangte Colosseum lem thlana an kera tangte in kan hre theya apanga chuan milim bronze manga siam za somruk zet adinga achunglam panga chuan ompho bronze manga siam tho tlevar mai mang chuan cheimoi ani boka aban le akil vel ta chu moi takle omzenei taka kermoi vek ania rom ho hi Greek ho in sak ngai sang tu ania he Colosseum a po hian Greek ho an enton nuala ma se an ma ni rom ho in an soidan chuan keini Roman ho hian Greek ho art le culture hi kan ngai na a ma se Greek ho chu kan khum to a rom hi thil ti theina thar nei tu kan ni an ti hialani alu na get marlam chunga chuan
bronze manga siam sakor to lai lir khat lai chu a oma hei hi emperor lu na lai ber chu ani ma se he colosseum satupa ber Vespasian chu he sakor to lai lir noya hian alut ve man lova colosseum sakzo ani ma thakhat vela chuan van doi thak takin athi manani ma se thil poimo tak anu chia ta thova romla rama building lian ber chu anu chia ani martial chuan ale khabua chuan in khen be na te sakol se hlum tir te gladiator in be na te le greek ho thon thulem channa thi na tak taka top chungchang te chu aziaka greek thon thuwa Icarius salem chu mitang te chuan an changa Greek mythology a Icarius hi ni thlo nai lutuka wanga tla ania chumilem chu changin sairok her alian tak chuan mitang te chu an per chuaka an ti hlum ta thin ani martial na zialan le pakhat chu he colosseum a hian arwala mi ti hlumna a thleng thina chu ennom pakhat naumakhia an ti chu ani he ennom an chhuah don hian colosseum a chuan tuian titlinga an mitang rual te chu long khat vekin an chuan tira an indo tir ta thin ni inaziaka he thil hi atak takani le ni lo chu mithiam te chuan an chui le a engtin nge colosseum a chuan tuian ti tlin engtin nge chu tui chuan lak engtin nge chu tui tling nguk mai a hnu loka gladiator te in be theina tura an sa le vek thei mithiam te chuan mak an ti hle a roman ho hi tui luan koi tir le tui la atan chuan mithiam chung chuang an nia aqueduct an ti tui kong chu siamin tlanga dil atang chuan khopuya chuan tui chu an la luta heng tui kong aqueduct te hi colosseum a tui lak lu nan chuan an manga mithiam tena an thil mu chhuah thar chu tui pai chhuah dan chu ani Adriano Morabito an director chuan khopui hnuaya lei hnuai tui kal dan vel chu kumsom chung zet azir chianga an tumlo deuh chuan tui kong pakhat chu zo zelin colosseum a chuan a chuak lol maya chu an tui sa na hmun chu ani a soidan chuan he tui sa nan mu chhuah hi pakhat chau awm to a hun lai kha chuan pali la ya oma chumi mang chuan tui chu an sa ta thin ani achung lampanga hian tui lu na kwa chu somli la ya oma chumi mang chuan tui chu an titling ta thin ani an soidan chuan an tui ti tlin chu fit nga vela thuk bak ani theilova a aya chim san chuan colosseum a chuan tuya dar vak don ani ma se chu po chu lo ni se hetiang khopa tui tling nem hi tui peina pali te khan asa kang manangem ti chu zo na ania chu mithiam te zo na chu ruana satak sur chuan aron changa chu ruwa sur na satak mai chuan colosseum a chuan tui tam tak aron titlinga galon noi riat vel don tui chu atlinga ma se azir tu te mu lai ngei chuan darkar ni chungin tui paina pakhat chawatang chuan asa kang ta der maya tui paina pali chuan darkar khat po thlinglawa chuan tui chu asa kang man vek don ti nani he colosseum saktir tu ber Vespasian chu kum edi somruk pakwa chuan emperor ania rawaron rel tran kuma hian colosseum chu a saktir ngala ama a emperor lo ni to te anga omve chu adu lova a ming hriat reng ani nan he colosseum hi a saktir ta ani Vespasian ma chi a hian emperor Nero chuan rawa rela alal na chu chiat na ina topa rom khopui po akang lu ani kha Nero chuan lal in nuam tak le huan moi tak te chu asiama he huana hian mihring siam chop dil te po a om nge ani Nero chu alal thu thleng atanga pai thla ka nia ama nun na chu alata a Vespasian chu emperor thar aron ni ta ni Vespasian an rawaron rel nu chuan anti Nero a in ti hiala Nero lal in le a huan zong chu a phum bawa chulai muna nge chuan ennom chuana hmun colosseum chu asata ani he colosseum hi kumtinin zinmi million nga velin antlo zia angania he building lian tak mai hi
thisen tam tak lo luan to na ania Christian te na sataka ngai sakna mun ania Christian te chuan engtika ma an thei ngil ngai to don lo ani Romlal ram chu kum edi jali somsari paruka chuan barbarian hokota chuan atlu cheta a ma se collegium ro pui takero tlu chevelovin alading tarenga he in ro pui tak hi rom ho ro pui ziale them thiam zia min hriat chhuat tir tu vo in ni thleng hian alani tareng ani ole khati jong kha tun tumatan chuan ni le phot mai sela thlir tu te in zawain video le kanin mule theu don nia